hello, chị bay ule, vậy ni chu voksa, karon ai đó nè. Không ai takin ka video xem chan khai chat ang thawin tum lo de xem kan ya không ai taka min sel phalawa like subscribe lama te share lama te min pui thau turin kan som non le du chaw ani e kalo me chu voksa kalo ayang ti don takita mercha ti hi ahang ani ahang bon mo voksa hang bon tapo hian mercha nor tur friend nen mo friend Vin po kan kare na chile chi deu reng mai ni hi chú na chi lo lệ ra na chi te khan kan veng lama lo kal le veng dang chi kan veng chi le veng dang kala te kha ani ta mo kan ram bo rak chu tiang vel chu kan ni friend tui lut tok ru no te
vok sa hi hui tui tapa và mình lá tặc em tùy là tộc tộc khang ami lo en sakawangin kalom lut to ke